Awle ka channel lo thlir tute zawng zawng in zavai in chibai leh vek ule. Awle hei vawiin chu New York City khawpui ropui leh mawi lutuk capital of the world tih hial an sawi thin. Kum tam tak kal ta atanga fashion, finance, art leh culture hmunpui khawvel ram hrang hrang atanga hnam hrang hrang te fuankhawmna ah hian an zinga mi ni ve turin keini pawh Bethsebi te nufa nen kan va inchhuih phei ve leh dawn a. New York khawpui ti ropui tu tam tak te zinga langsar em em pakhat chu an inchhawng sang tawn taw super tall skyscraper an tih te hi an ni a. Aw chung zingah chuan One Vanderbilt building hi New York City a inchhawng sang tak tak te zinga a sang ber palin a niin tuna building mawi lutuk kan hmuh lai hi a ni. A bang darthlalang glass panel a siam a structure erawh steel leh concrete rinawm lutuk a architect leh Engineer thiam lutuk ten an duan leh sak a ni a, vawiinniah hian a chhawng chung ber floor pathumah te khian kan han lawn ve dawn a, chhawng sawmkua pakhat kua hnihna leh kua thumna atang khian New York khawpui ropui tak mai chu kan chhuk thlir ve leh dawn a ni. Awle hei tuna kan hmuh lai The Chainsmokers pawhin live performance lo nei ni helai hmunah hian an hla High tih khan lo record nghe nghe a. Awle eng pawh ni sela a hla chuanin rawn dah thei dawn lo va youtube lamah te pawh en thei awm tho bawk a eng pawh ni sela hei tunah chuan a chung lampang lawn turin ka rawn kal mek a saw saw grand central station a ni a kan chhukna tur tichuan hei a sira building lo lang hi vawiina kan lawn chhohna tur one vanderbilt building chu a ni. Aw hei kan chenna state a Mizo Aizawl mi awm ve chhun Betsebi kha a nu Nuzamin Dawrpui Vengthar Aizawl atangin a rawn awmpui mek a naute a nei avangin vawiin hian hei train in kan veng atangin pheiin ah Grand Central Station chu kan han thleng phei a tuna kan awmna hi ah New York khawpui lun lai taka lei hnuai ah rail station a ni tihna a nih chu hetlai kan awmna atang hian kan kalna tur hun hi lei hnuaiah a inpawh phei vek a ni. Hei kan kalna tur Vanderbilt Avenue 42nd and 43rd Street tih a nia hei One Vanderbilt ah sawn Summit One Vanderbilt a intih hi maw a arrow saw tan kan lut nghal ang awlsam dawn hle mai a. Aw sawt lam ding lama step atanga saw eng rawn lut deuh phut saw. Saw saw kawngpui atanga eng a ni a, New York khawpui lun leili lai lutuk mai kha a ni. Tichuan hei a hnuai lamah train station a awm a, New York khawpui hi lei hnuaiah rel kawng a inzam chhuak vek a ni. Tichuan tuna kan kalna tur pawh hi tikhanin lei hnuaiah khan a inpawh mai a ni. Keimahni kan kal kual dawn nge? Ai kal kual dawn lo e, a building ah khan maw kan hawi kual ang. Khimi khi chhawng thum khi khi ti lai khi in lem te khi hmu mai em khi pakhat pahnih pathum ah khian an lawn ang. Kal chak tawh viau lo maw Nizam? Ui chak tawh lutuk a ropui alawm. Ka van nei lutuk. Aw sawt lamah sawn saw kan awmna level hnuai zel zuk pan thlakna te pawh lei hnuaiah khan an la awm vek a a then an rawn chho va a then an rawn chhuk a tihian kan awmna building hi a tam zawk hi office a ni a tin bank te restaurant te pawh a awm a tunah hian hei kan han in line a kan tih ang tur tur te kan han ti a tichuan hemi zawh chuanin ih kan kal zel kan bag te an lo check anga tikhan chi hrang hrang kan tih hnuah hei kan kal chhohna tur lift lam panin kan kal dawn a lift hi ah chhawng sawmkua pakhatna kha. Minute pawh tling lo second 43 chauh a ni e an ti a chhoh chhung hi a eng lutuk a hei sunglass te pawh lak tur an lo dah vek a keng lo tan kan han chho ve dawn a ni. Thank you. Oi eng dawn lutuk sunglass bun tur khawnge ka sunglass. Aw hei lift chhung pawh kan han lut a e khai a lo zau hle mai a leng pawh kan thahnem a kan chho fua fua tan tawh dawn nih hi. Floor kua kan awm tawh a. Kan thleng dawn 91 ah kan awm tawh maw oh my god khami chhung ringawt khan 91 kan thleng chho maw ui lo ve kan thleng lo e kan thleng der ui kan van thleng chak ve. Anih kha lo ri dup dup na chhan kha. Transcendence one ah kan awm dawn aw hei. Ani maw? Helai hian thla la nghal suh u tawpah kal rawh u ti sawt lai tawpah sawn ui khu rap thla lutuk ui khu keimahni Awle hei kan hmuh ang hian a chhuat te hi darthlalang vek an ni a umm a designer hi ah artist lar lutuk helai New York base umm Kenzo digital leh a team te an ni a darthlalang hi an hmang hnem hle a ah 25,000 square feet glass an hmang e an tih nih chu turu hle mai. Aw keini pawhin hei thla kan han inlak a chung darthlalang tam lutuk ah te chuan a chang leh kan hmuh ang hian kan han mu a. Kan chung lam ceiling atanga kan thla te kha tikhian kan han la chhawng leh a, a pui mep mep hle mai. Eng pawh ni sela hei a ran loh nan keini pawh ke tuamna min pe vek a, kal zawng zawng hi tikhanin pheikhawk khuh turin a chhuat te ran loh nan tiang khan min sem vek a ni, an uluk thiam hle mai. Eng pawh ni sela hei a view a tha ngang mai a. Aw sawt lai nul ho in a thlan lo lak pui lauh laih laih. A hnunga building sang tha deuh mai mawi tak mai saw Empire State Building a ni a, engati nge helai hmun a chho va miten ih sawmi building a hnunga langa thlan lak luih luihna chhan hi tlem azawng sawi vek seng lo mai la kan han sawi pah tel bawk dawn a ni. New York landmark lar lutuk te zinga mi a chhip zum dan pencil ang tak mai pencil inspired art deco design mawi lutuk saw Kum sangkhat zakua 30 leh thumkhat chho a an sak a ni a, New York State nickname hi Empire State tih a ni a, chumi hming chawi chuan Empire State Building an lo ti ta a ni. Aw, a building hi office a ni tlangpui a, amaherawh chu a chung ber hi vawiina kan awmna ang tho hian mipui tlawh thei a ni ve a, tlawh tunga em em reng a, vawiinah pawh ral atanga a mawi em avangin thlalak puitu he kan awmna building building atang hian a ngah em em a, tun hma chuan khawvela building chhawng sang ber a ni reng thin a. Chhawng 102 lai a ni a, a hun laia building chhawng zatling an sak hmasak ber kha a ni nghe nghe a ni. Awle kan hmuh ang hian Hollywood movie lar tak tak te pawh helai hmunah hian an chang nasa thin a, ka movie duh em em Tom Hanks channa Sleepless in Seattle tih tawpah pawh khan Meg Ryan nen an in date nan an hmang a ni. Chuvang chuan saw building helai atanga kan ral thlir hi a ropui leh a larna em em kha tlem a zawng sawi vek seng lo mai la ka rawn thai lang tel zuai a ni. Awle hei kan hmuh ang hian Summit One Vanderbilt ah hian khawvel ram hrang hrang atangin nula nalh tak tak fashion blogger vlogger kan tih ang chi te Instagram influencer te Empire State Building lang sawn an rawn intheh thil nasa thei hle a tlai lam ni thla tur leh zing ni chhuak ah te ti hian thla an rawn la thin a ni. Awle keini kal hun hi hei chhun i sen sat lai tak a ni a a mawi dan a danglam ve leh zel a tichuan a kal tena an tih tur awm chhun Thlalak leh khawhawi vel chu kan han ti ve hei kan pathumin thla te kan han ti kan han la ho ve a, New York khawpui mawi tak pawh kan han thlir ho a, a man hla hle mai a ni. Awle hei tunah chuan a piah chiah khanin art installation room a lo awm a, clouds an tih. Artist hi Japanese nu kum 95 lai upa tawh Kusama a ni a hei, khawvel hriata thiam lar em em a ni a, a mawi hle mai kan han thlek ve lawk a ni. Awle hemi sirah hian affinity an tih ballroom an tih mai kha kan pan phei mek a hei kan pan pheina kawngah view a lo nalh leh em em tawh mai a concrete jungle New York chu niin tih ang tak takin hei ramhnuai thingkung ding thulh ang mai khanin concrete building sang pui pui kha a ding a a hnuai lampanga motor kal te pawh khu khu a hmuh that theih mang lo a ni fanghmir tiatin kan hmu an lo tih thin te pawh kha ah a nih thei viauin a lang a ni engpawh ni sele hei tunah chuan kan piah sirah sawn tuna heti laia ka dinna piah sirah sawn central park kha a awm a park lar em em mai New York khawpui chhunga eh enge concrete building kara ramhnuai an siam kha hei kan zoom anga hman deuhah pawh ka video ka rawn ti lang tawh a helai hmuna building sang pui pui ho hi mi hausa tawn tawk an tih mai awlsam zawngin ah khang ho chenna kha a nia billionaires row an lo tih thin kha. Luxury apartment ah inchhawng sang tak tak te hi nia ah celebrities kan tih Hollywood lampang te zaithiam lar te leh khawvela mi hausa tawn taw ho in an luah khat vek a ni. Awle, mi tam takin a helai hmun an kal chhan pakhat Affinity Room chu kan han lut dawn ta a, a chhungah hian balloon kan tih ang kha a leng sup sup mai ni hei ti hianin mahni thla kha a in eng nge a in reflect thei bawk a, kan inhmu thei bawk a ni chu darthlalang ang khan chu chu mi tam takin a thlalak an tih nasatna hmun leh helai hmun ti lar tu nia kan han lut anga tichuanin a chhung hi kan han eng nge kan han enjoy ve dawn a nih chu. Aw tichuan helai hmun hi a dangdaih ve leh deuhna pakhat chu ti mai la, New York khawpui chhungah hian hetia ang inchhawng sang atanga khawpui thlir theihna observation deck an tih ang hi a awm nual a, umm chungah te chuanin a chung sang atang khanin khawthlir kha a ni mai a han tih theih dang vak kha a awm lo a, helai hmun chu khawthlir ah eng nge khawpui mawi lutuk thlir bakah khanin A chhung lama kan hmuh ang hian tih tur hrang hrang thil enjoy tur ti mai ang, naupang tan te pawh tin puitling tan pawh a nuam em em kha a lo awm zel a, tichuan keini te pawhin a nutling a nutlingin balloon te hi kan han sep ve a ni. Awle hei affinity air chu room chu alo nuam hle a floating orbs te nen hei kan in sep ve nasa mai a tichuan engpawh ni sela a tawp lamah sawn kan pheng a sawta tang sawn a chung lampang 92nd floor kan pan chho leh tawh dawn a ni. Aw he tawp lampang kan thleng phei a lo mawi leh em em mai a hetlamah hianin reilo te kan han insep ve leh lawk a ni. Aw hei chhawng sungkua pakhatna a chhawng hmasa berah khan engemaw chen kan han awm a thla te kan han la zel a tichuan tunah chuanin chhawng sawmkua pahnihna 92nd floor lampang pan turin kan han phei dawn a hei kan kalkawngah Chrysler Building mawi leh turu lutuk Art Deco design a sak tun hma ah Sangkazakua sawmthuma an hawn tawh kha a nia Empire State Building ni china kan hmuh an sak tan dawn khan an hawng chiah a ni. A hun lai phei chuan building sang ber te pawh a lo ni ve tawh thin a ni khawvelah amaherawh chu amah ai sang a rawn awm zel hei pawh tin hei MetLife bul mai a awm a nichina train a kan rawn chhukna Grand Central bula awm kha a ni a a hmun hi tikhanin ih a hnaia remchang em em a. New York khawpui ah New York City a hmun lun lai tak a lai eng nge Midtown kan tih lai Manhattan ah pawh khalai hmun a awm kha a ni a a ral lehlam te saw Brooklyn Queens kan tih te an ni tin a lui saw East River a ni bawk a e khai hei mit a tlai hle mai ti hian chhunah pawh mawi em em a zanah pawh ti hian a mawi leh zual emaw tih mai tur a ni. A pui ti em Nuzam? Pui ka ti lut tawp a hnuai pawhin Pathian ropui zia hi an puang chhuak chiang em oi chulai bridge te saw oi New York nge nge hi chu khawvel a ram ropui a nia e khawvel a ram Praise the Lord. Hallelujah praise the Lord Hallelujah thank you Jesus. Awle, tunah hian 92nd floor chhawng sawmkua pahnihna chu kan pan chho ve dawn ta chiah a, chhoh pah pawhin view a mawi chho hle a, hei chung kan lo thleng ta. Hei ni hi Transcendence chu chu nichin a uitlai tang hian nalh tawp in teh hei thla la tu pawh an awm lo. Christ an lang chiang heavy. Awle hemi floor ah hian awm rei vak kan tum tawh lo a hei kan ril te jam chen tawh a ahh a hmun lah chu lo la mawi em em zel tho a hei ek hei thalai te pawh in thlan la nasa hle a ni engpawh ni sela a chung A top floor lampang hei kan pan chho leh mek a, terrace ah kan han chho ang a, kan han thlek thlek ve hrim hrim ang a, cafe te a awm a, tikhan thil eina hmun remchang tak a chungah khian a awm a ni. Amaherawh chu kan ril a cham deuh a, cafe vel a intihpuar ai chuanin ih a piah lawk Fifth Avenue ah khuanin kan chhuk thlak hunah Chinese dawrah chawlh kan tum zawk a, chuvang chuan helai hi chu kan han luh chilh ang a, kan han thlir thlai ve hrim hrim dawn a ni. Aw hei a lo zau nuam hle mai a ah a remchang viau dawn a thil han ei han in pawh marawh chu thil heavy deuh hlek kan duh vangin chinese food lampang sawi ang khan ah restaurant lampang kan pan zawk dawn a ni tihian a pawn lampang terrace hi hei open air ang kha a ni a remchang em em a kan han chhuak chhin a e khai hei an lo bei mawi nasa mai a. E view te pawh a hma ang a inchhung atanga thlir tawh loh khan hei pawn atang angin a chung sang ber atangin kan thlir ta thung a a remchang hle mai. Aw tin thil remchang dang leh deuh bawk chu helai hmun hi inhual nan an hmang nasa em em a khawvel ram hrang hrang atangin helai New York khawpui chhunga chengte mai bakah He America ram chhung leh khawvel ram hrang hrang atangin helai hmunah hian inhual nan an rawn hmang thin a, hei Say Yes at Summit tih ang hianin ah mipa ten hmeichhia te inneihpui turin an sawm thin a, inhualna zungbun te helai hmunah hian an inbun tir thin a ni. Awle eng pawh ni sela vawiinah chuan helai hmunah kan lo hmang zo ta a, a hmuhnawm kan tih ngei ka ring a, mit te pawt lei ka ring a, Kan tana thil thil tangkai tam em em lo mahsela vawiin chu mit laina lampang a ni deuh a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim duh a. Tichuanin hei a chhawng a sang tawh bawk a kan awmna hi a hnuai lampanga motor tlan te pawh an te tawh hle a khu kan hmu pha ang em aw. Eng pawh ni sela helai hmun hi kan han chhuahsan anga tunah chuan a hnuai lama kan kal te kan thlir ho leh zel dawn nia. Helai chu souvenir dawr. Aw Nuzami hi hei vawiin hian Delhi a thleng tawh a min haw san tawh a kan ngai hle a helai hmunah hian hemi kan kal ni hian hriat reng nan eng eng emaw te an lei bawk a tichuan inhnuai lampangah kan chhuk thla a hei inhnuai chu kan lo thleng thla leh ta reng mai. Saw Grand Central kha a ni ta. Aw, One Vanderbilt building chu kan han chhuahsan ta chiah a, 42nd Street ah tichuan Fifth Avenue kan pawh phei a tihianin kan han kal zel a, kan ril a cham tawh avangin sawi ang khan hei tlai lampang dar thum a lo ri dawr tawh a, dar khat vel a lut tan kha darkar hnih zet a chhungah hun kan han hmang a ni. Tichuan dar thum tha zen zawnah chhun chu ei turin ah Chinese restaurant restaurant lampang kan pan phei mek a ni. Aw hei kan han thleng fel a, ah tunah hian sawi ang khan dar thum vel a ni a, customer phei chu an lo awm tawh reng reng lo a tlai tawh avangin amaherawh chu a restaurant hianin lunch leh dinner inkar hi khar lovin ti hianin ah guest an accept reng a kan van nei khawp mai. Tunah hian chaw te kan han lam a puar taka kan ei hnuin helai hmun atang hian chhuakin a kawt mai a fifth avenue ah lun em em maiah chuan Ah shopping tlem azawng nuzamin a hawnna tura a thil mamawh eng eng emaw te a lei duh vangin eh shopping tlem azawng kan han tihpui lawk dawn a ni. Umm ka hal lu thei. Aw nuzami hian Victoria's Secret ah hianin eng eng emaw thil hawn tur a lei duh vangin kan han lut a, perfume lama lei duh vangin perfume awmna lamah kan pan ding nghal dawn a ni. Aw Fifth Avenue New York City a Victoria's Secret dawr hi. Ahh a zau khawp mai a hei tunah hian inchung lamah kan awm a zamin thil a lo en laiin keini hi inhnuai lamah kan chhuk thla dawn a inhnuai lampang hi pink collection deuh bik kha a ni a ah tichuanin ah keini hian bathroom kan hman duh vangin inhnuai lampang hi kan han pan thla hrim hrim bawk a ni thil lei tur phei chu engmah kan ni chuang lo a hei tlema a young deuh hlek collection an nia pink hi tleirawl teenager kum 13 atanga kum 18 leh. Tlema puitling la naupang deuh young adult an tih ang kum 18 atanga 25 tan khanin an siam deuh bik a ni a, ah Zopari te rual hoin ah kal nuam an ti thei khawp mai. Keini tan erawh chuan ah a tul kan ti ve lem lo ni. Aw leng pawh ni sela hei an bathroom lampang te pawh nuam em em a, tichuan kan kut te kan han insil fai a, kan han in ah freshen up a, tichuan inchung lamah kan han chho leh a. Hmun hranah nuzami tih tur neuh neuh te kan tih leh dawn avangin. Aw hei tlai lam chhawl te pawh lo hal ṭan deuh a, hei coffee te kan han lam a tichuanin ah kan shopping chu kan la ti tluang chhunzawm zel a, nuzamin eng eng emaw a haw hma a a thiante thil hawn tur neuh neuh te leh ama thil mamawh duhzawng te ah New York a ka bazar ah ngainatna ber street ti tawh mai ang avenue ka duh ber fifth avenue ah chuan. Hei eng eng emaw ni an lei ta chhak chhak a ni. Hei bet betin pawisa pe dawn a nih hi an hmeltha reuh em mai. Aw um dawm vek rawh. Awle tihian Fifth Avenue a dawr hrang hrangah te Nuzami chu kan la luh kawi pui zel a, eng pawh ni sela vawiina New York khawpui mawi lutuk kan thlirna te khan kan mit a lo tih thlai ngei ka beisei a, tunah chuan keini pawh hei hetlai atangin ah haw la haw lam zai kan rel dawn tawh a, khua te a lo tlai chho zel a, hei kan kal lama kan kalna station kha kan lo thleng leh ta a, eng pawh ni sela vawiin atan chuan ni hman nuam mang tha mutui leh vek phawt ule next video ah ka inhmu leh thuai dawn nia.